ole ka thon thu soi lo ngai thatu te ama sa in che bai le ve kule ma lai hian thingtlang kho pakata chuan chung ko re thei tak mai hi an oma amai ro chu an chung kwa chu re thei hle ma che anin mangai tlang in an ma ni to ka chuan nuaman ti in an hlim ve thin hle ni chung ko pa berle an fa pane chun grana chu jing khwa alo wara tuk chuan te ani khamzo ve le chuan jam hnuaya thingte la turin an pa fa chuan an kal chuak thina nilengin an pa fa chuan taima le rim takin na an thoka tlan tlak don ve le chuan ina an ho ve le chau thina ni nu bere ro chuan in lam engkol na te alo thok ve thunga ani po chu puitu tur midang tu ma ani chuan lawa wang chuan in lama chuan nilengin alo buai ve thin hle ni grana chu tlangval fel le teima em mai anu le pa te manga em tu ani a nilenga apa ne na ram hnuaya na an tho zo hnuwa po chuan apa ruala in lama hodlang ve ngal mai lawin luya sangha te manturin akal koi le thina an ei tur te alak san hnuwa chuan abak zong chu bazar lama awashal ve le thina ni chutiang tak chuan taima in an chung kwa chu thokrim em ma se an la de thei em reng thawa anin chung le bangvel te po chu apo phle thwa to maya ruale thlipui te alo tho chang phe chuan anin chunga nge po chuan an him zo meu thin lawani chutiang chu an chung ko din mon ani wang chuan tlem tala angkho sakte alo jia ve thei deu be se yin grana chu pon lama in hlo tura kal chhuat tumin ain buat sai ta a anu le ba ne na chuan kanu kapa kan kho sakhi a har sa em reng mai si a chu wangin nangmani pu tle manwam sa zo ka chiam ve theina tur chewin pon lama in hlo na lok deu jok te jong tura kal chhuwa ka du ni chu khongain minrem ti sak sam ro u ti in a handil ta a anu le pa chuan grana chu an fa pane chun liaw ani wang chuan pon lama han kal chhuwa tir chu an lo she dun hle maya ma che an chung ko din monin azir miaw chi lawa wang chuan grana pon lama in hlo tura akal chhuwa chu uiru hle ma che an rem ti ve ta ni ti chuan grana chu ama mo chu lang ang te a in pe fel nuwa chuan anu le pa te nen chuan in mang tha in anina chang chuan akal chuak ve ta a ram hnuaya hunenge mo chen akal hnuwa chuan alo chawin aril te lo cham ta a ram hnuaya thei hmura te chu lovin aya luya tuite chu a in boka chumin huwa chuan kal chun zom le zelin ni engemaw za ram hnuaya ama chawa akal hnuwa chuan papakhat makdanglam tak mai hi atung ta a chupa chuan grana chu lo bia in chibai le tlangval ke hi adol fa kani a helai hmuna changa hlalo te a hian ka cheng ani chuan dang tu nge ini vele engti tura helai hmuna hian lokal nge ini ti in alo zota grana chuan grana kani a na tho tur ka jong me kani ati a adol fa chuan na tho turi zonga mo ke bu in ka ina na thok tu tur ka lo zong ve me ka chin ka ina chuan local in ka in chung engkol na ilo thok du mai lom ni na ha thlang tak tho tur po ka nei chuang lem lawa in chung vai tak engkol le ka e tur te min chiam sak ani mai ti in grana the na chuan a soi ta a chu thu chu a han sha chuan grana po chu alo phurin alo hlim hle maya adol fan he na chuan chu tiang ti te chu ka tan thil har sa ani reng hle nem ole ina na tho chu ka du e ti in alo chang ve ngal vata ti chuan an pan he chuan in zuin adol fa in lam chu an pan dun ta ni
Adolfa in chu ram hnuai piril tak maya chuan lo om in ro pui em mai lal in ang mai hi alo ni a chu grana chuan makati hle maya ram hnuaya lal in ang maya in ro pui alo om reng mai chu thil oi om lo tak ni hiala angai ani achunga an hanlu hnuwa phe chuan pon lama alandan ai mai po chuan alo ro puin alo lian zok em maya Adolfa chuan gran hena chuan hei I hmuang hian ka in chu alian em maya achung hi vai takai en kol reng angai dona chuan ka ei turte uluk taka min buat sai sakin ka thom hnu hak turte pu ilo buat sai fel sa je rangai dona ni ti in a han shil zunga in chung zau em maya chuan kalpui zelin corridor top lama pindan pakhat dangdai em mai chu a han entira ma che hei hi isareng turani engti kong mai in he pindana hian lu itum chin reng turani lawang engtin tinemo ilo lu drupal ani vai chuan ichunga thil thalo tak mai alo thleng nge donani a ti in a han shila grana chuan athu sei chu lo ngai thla in makti takin chu pindan chu alo en renga Adolfa chuan lutmi alo turin shilma che chu pindan chu adangdai awang chuan achunga chuan engthil nge omti grana chuan shiat achak ril ru hle ni ti chuan chumi ni tang chuan grana chuan Adolfa in chung engkol na chu athok tan ta a ama chu tlangval taimali rinom tak mai ani wang chuan Adolfa in chung chu a engkol ne em maya in chung mun tin reng mai le furniture zong te po chu a fai tliang hle reng maya chu chuan Adolfa chu atilomin grana chu soisel na turlai reng hi a shamia lavani grana chuan Adolfa athuruk pindana alu thin la chu lo en ve reng thinin achunga chuan engthil nge omti chu a shechak zwal tel maya machi Adolfa chuan uluk taka akal thaje lawang chuan atan hanlu ngai na a lawa ni khachu Adolfa chu thilpoi moti turin aina chang chuan akal chuak dona chuan athuruk pindan chu uluk ema kalcha in a endik thlapa ti chuan ngai thatakin akal ta a amai ro chu pona achwa dona chuan kongkhar pui bula chuan thuruk pindan chabi chu a thlopal ta hlau maya chu shelovin in chunga chang chuan akal chuak ta ni chumi nu rei waklawa chuan grana chu in chung te ti vain chuan te chu a phiat vaya chutia in chung a ti final ma chuan Adolfa chabi hlau chu a charta a hanen chian chuan Adolfan athuruk pindan a honna chabi chu ninge ya asiata wang chuan thuruk pindan lam chu panin achunga omte shiat achak awang chuan kongka chu a hung ve ta top maya lau thong deu tak chung chuan pindan chunga chuan alu ta ni thuruk pindana alu rual chuan achunga chuan mishing lim pathum lai mai melandan sang alo omte hi awa muta a chung milim te chu mishing tak an hlum awang chuan makha ati deuh hle a heng ho hi kama charin anwa hian a kervek emoni don le mishing tak an ang hle mai ti inama chuan a phun sapa chung milim te chu akal pel hnuwa chuan mun pakhata chuan magic le khabu ni om tak mai le abula chuan doi tiang ni om tak mai lo om chu awang mule ta ni grana chu mithil chik mi le thirsia chian chak em thin mi ani wang chuan chu magic le khabu po chu makha atile ta hle maya a han keu chin chuan chu magic le khabu chuan mi te doi mandan te magic tiang chu mandan te le mishing te tharau shen be saka an mani chu milima chan tir dan te ajir tir thei vek ani ti te asheta a chuta chuan Adolfa chu doi thiam chual tak mai ni in
Mitra alo ni riang lo mai ni ti ashe thiam to wara pindan chunga alu tira milim pathum a hmu te po chu adol fan adoi manga an tharau ti ashen be sak nuwa lung milima achan tir tak tin ni ti ashe thiam ta ni grandan chu le khabu chu a han keu zel chuan le khabu a chuan adol fa mel chu lo langin a thin rim mel em maya engwangin nge ka thuruk pindana hian elo lu vengot lut lo turing ka shil mol che ni lom ni he I thil ti wang hian I chunga thil thalo ra phlak tak ka thlen tir ngei don ani arun ti tun maya atira chuan grana chuan a hlau em a ma chi adol fa chuan a thil ti thalo tak mai te chu midang te chunga ati chunjom zel thei to lo na turin adol fa lem chuan na lai chu potla in a potler ta veka amejik le khabu le amejik tiang chu ala a in chung chang chuan alo le ma nge chuan akal chuak tandai mai ni anin lampana hon photha in asia a kalkonga akalai te chuan mejik tiang mandan chu a hanjer pa jela kalkonga ni enge moza ta thangle nuwa chuan ama lo ngai le lo thlal em tu te anu le pa te nen chu a thleng ve le ta a amai ro chu anu le pa te chu an hlau thona an ril ru te a ha a hlawa wang chuan adol fa le khabu le magic tiang alak sak thu te adol fa ina changa lo tlan chuak ru ani thu te chu asoi du ri lem lawani anu le pa te nen dam taka an hanin hu le thei ta ka wang chuan grana chu alon hle a ma che an chung kwa chu ama ang thowin an la re thei em renga ni ti asia chuan ti dan tur kong angai tua ta a boisa dam tham deu tak an lak lu theina tur chu hun engemaw chen a han ngai tua deu wang nuwa chuan ti dan tur thadeu mai hi angai tua chuaka apa nena chuan kapa naktu zinga kanin bula hian sakor moi tak mai alo umanga chu bazara vakal puila rang ka chak poisa thir sang khatin hi evashal don ania chu ai tlom chuan shal reng lawang che ti in ashilta a aba chuan engma zo lem lo chuan ole ti in alo chang ve maya ti chuan chumi tuk zinga an han tho chuan granapa chuan anin bula chuan sakor moi tak mai loading reng mai chu awa mutani amai ro chu gran ero chu anin chunga emo anin chevela emo po chuan aum ve to reng lo thunga grana na ahma jana achuyang nge ya chutia anin bula sakor moi tak mai loading reng a han mo chuan engma ngai thatna bo nei lem lovin lim takin bazar lama chuan akal puita a bazar thlen chuan he sakor hi rang ka chak poisa thir sang khat manani e ai tlomine mo ai to po in shal thei ani lawani ti in au ta lo maya sakor chu amoi e mawang le a chak that me le mawang chuan mi tha alo la hle maya nai taka te chuan an hanen chiang le thina azurna ala rei lem lo bok nen tu ma le tuero grana pa chuan ala mo je lawa chuti la chuan van duai thak tak mai in adol fakha bazara chuan local ve in chulai muna sakor moi tak mai la chu aron mu ve ta a han mu rwal chuan doi thiam ani wang chuan sakor chu grana nge kha ni ti alo she thiam ta ngala grand helai muna hian ilo reng ani mo eng ti kong mai in kala ka chang hian itlan chuak thei hau lawang tlan bo te itum vel ani ti ro ma se ke hi tlan bo san the kan hlei nem ti in ama chuan thinrim takin aphun mola chumi nuwa chuan grana pa umna lam chu awapan ta a grana sakora changta chuan adol fa chu alo mu vele chuan alo hlau mal hle a achi aina sate mawang chuan alo lim ngal tur maya apa ero chuan engma chu a she thiam lem lawa adol fa chuan grana pa hne na chuan isakor chu ke man kalo le ange
hei le la ro le rang ka chak poisa thir sang khat nge chu ni e tia so yin poisa ip chu apeta a granabula chuan vadingin achunga chuan sakor chung chuan na anda thin chu a handa ta a chutia ati chan chu chumi ada chung chuan grana chu eng tu kong ma in mishinga achang le thei to don lawani adol va chuan zoite mai hian grana ne na chuan ole tuna chuan kakuta yom le ta e eng ding nge kala ka chang hian itlan bo le theyang ilaw enang miang a han ti a grana chuan a hlaw em maya ma che adin hona chuan eng ma ti the ani to mia si lawani grana pa chuan a sakor chu rang ka chak poisa thir sang khatlai maya a shal the awang chuan lom min anin lampanin a hong ta a afa pa chunga chuan thil thalo tak a thlenga ni ti reng a shelawa adol fa chung chang chu grana khan an hne na engma a soimi ala wang khan ngai that lo na engma anei lawani grana po chu adol fa chuang ka yin jam hnuai piril taka akul lam chu apan pui le ta a jam hnuaya angkal lai te chuan adol fa chuan grana chu vovelin kalal in kan thlen le huna chuan kapin dana lu jutu chunga engthil nge ka ti thin ishedo na ni a han ti vela grana chuan alo hlaw em maya thuruk pindan chunga milim a hmudiang khan adol fa chuan ani po chu milima achantir ve nge a ringani adol fa kul an thlen chuan adol fa chuan grana sakora changta chu puna chuan a han thlung tha a ti chuan a hnena chuan I chunga hian he sakor chung chuan na hi kada chung chuan engti kong ma in itlan chuak theidon mi alawani chuwang chuan tlan chua chu lotum buai du reng chuang che engpo ni che tuna chuan eiturte eiturin in chunga kan lut photanga shemna ito ma chu ti khan thamwang takin lo omveri phot mai ro tia deuzo vel chungin in chunga chuan alu santa a grana chu alunga in amang angle maya adol falaka tang chuan engti kong ma in atlan chuak thei to lo tura angaya chutila chuan sakor to lai lir moi tak mai hi an chulai mun chu aron kalpel dona ama chu an lo tran pui thei hlo be se yin grana chuan a thei to paringin khonga in min tran pui ro u ti in awa auta a chu sakor to lai lir chunga chuan nula mel thatak mai hi alo chuanga granan ama tran pui tura alo au thum chu alo hria a han hoi phe chuan sakor loading reng mai chu moi in makti em mai hian enge thilom ja hi ningai sakor chung theimo tu nge ni tu na khan nang man min bia ni ti ro ti in azot tamul mula amera chang chuan a hlaw thong deuh hle ni ti po asiata grana chuan chunula hna chuan min hlau chu katina do mi alo che ni a khongai takin min tran pui ro min tran pui ka nga ya ni alo tile a chutia sakor mishing angmaya chung a han sha chuan chunula chuan makati em awang le a tran pui na alo ngin mol boka wang chuan sakor tula lir tang chuan chukin grana chu avapanta a grana ne na chuan har san na ineyem ni trampui thena che kaneyem ti in a han zota grana chuan engpu ni che khonga in ka chunga tang hian he sakor chung chuan na hi la thlaphut mai ti alo ti a nula chuan ma se kala thlangot ani chuan ipu thina rim do na chin alo ti a grana chuan khonga in min ring ro ani chu kapun reng hle nem doi thiam swal tak mai ani jo kani chuwang chuan khongai takin ka chuyang chuan min ti sakja mai ro ti in alo ngen non le ta a nula chuan ole isuyang chuan ka ti nge tia soyin grana chunga chang chuan sakor chung chuan na anda chu alak thak sakta ni
nula in achunga changa sakor chung chuan chu a han lak thlak zo ruwa chuan grana chu tuna chuan zungbuna alo chang vele ta thunga chu nula hena chuan khunga in min charla ikuta khan min bunru ati a nula chuan makti deuh tak chunga zungbun chula in akuta chuan a han bun ta a grana hena chuan tuna chuan zungbuna ilo chang le ta amak hle mai tunge moi ni le engtin nge hetiang thil hi ti thei ti in alo zot mol mola grana chuan thon thu sei tak mai ni e chu wangin tuna chuan ka sil thei ri lo che ni doi thiam pa a in chunga changa alo kal chuale ma nge in khonga in helai hmana chang hian min kalbo pui wat jogro ti in alo nge na ti chuan nula chuan grana thu sei chu zomin chulai hmana chang chuan rang takin tulai lir mang chuan an kal le ta ni chu nula mel thatak mai chu chulal rama an lalfanu rei seli alo ni reng maya hun engemaw chen lal in pon lama akal chuan nuwa lal in lama le turin an lokal mek hi alo ni a kalkongan kalai chuan grana chuan a chan chen zong te chu lalfanu rei cheli chu a silve ta veka lalfanu rei cheli po chuan grana chu lal rama an lalfanu ani thu chu a silve ta ni ama chan chuak tu le champui tu chu lalfanu alo ni reng mai ni ti a han ria chuan grana chuan makati em a lalfanu ilo ni reng amu nang angmeu katung ve che hi kawan wan nei takem ati a rei cheli chuan i chung chang ai hi chuan ka chan chin chu alamak lo zo kalum empo chu ni che tuna chuan lungai reng su thlamuang takin turo doi thiam pa laka chang chuan keiman ka veng him don che lum kan lalina chuan engti kong ma in arong kal thei lawang ati a lal in an thlen vele chuan re cheli chuan apa mu adu thu chuin apa chu mu turin akal ta ngala apa in re chelin zungbun akuta bun alo mo chuan mak alo ti deuh hle maya re cheli hena chuan ka fanu du tak khoilam zungbun nge ibun tak mai enga tinge rang ka chakle lunglu man tau tak taka chei moi te bun lawa khatiang zungbun nara mai kha ibun ta ka ti in alo zota re cheli chuan apa hena chuan rang ka chakle lunglua chei man tau tak a chuan chu zungbun nara mai chu angai na jok thu in alo changa apa po chuan zona dang eng ma chu azo zui tabik lem lawani chuta rang chuan grana chu lal in ro pui tak maya chuan cheng ve in ni tin lalfanu rei chelinen chuan anin kom thina an pani chuan anin po so tin anin kom nge tu em a lim taka ti dunin an tui zong te an soi duna ma se midang an lokal ve le chuan grana chu zungbuna inti chang le in rei cheli chuan alo bun vele van thina ni ni kha chu an pani chuan lalin huana chuan lengkwal dun velin lim takin an ti dun pa a kalkonga an kalai chuan thok le khata grana chu lo nei ti ria em ma hian zungbuna chuan a inti chang le ta thuta rei cheli hena chuan rei chel la omani khonga in min bun van ro ati a rei cheli chuan engthil nge thleng gren enga tinge iwan hlau thon mele mem ve helai vela la hian mi tu ma mu tu la chu anum bok si lo engthil chunge mu I hlau em mai ni ti in alo zota grana chuan helai bun na ya hian adol fa omme kani ti ka she the ani tuna po hian ani chuan min lo muru reng do mai the ati a chu thu chu asoi zo man chau tia chuan an buluka chuan doi thiam sual tak mai adolfa mupuye inti chang chu arun thleng ta a grand helai hmuna hian ani mo elo tum bawa tuna chuan kaman le ta che ni hi kanhe na chang hian engti kong mai in itlan bo thei chuang lawang chuan lalfanu I zungbun bun lai kha tuna min pe ngal wa ro
ani kha kamizon lai me kani e aron ti a Rachel chuan a hlau em maya grana chuan Rachel hena chuan Rachel achak theang berin tlan chenghal ru ama khilum doi thiam swal tak mai adol fa chu min lo man le atumani don chu ti in ashila Rachel chu a thei to pachakin atlan chezui ta ngala ma chi adolfa mupui changta chuan alo umzui ve zela Lalfanu Rachel ko ta chang chuan zumbun chu lak sak tumin abeita chiama Rachel chu a thei to pa lo chang ve in an pani chuan nasatakin anin chai buai ta a atopa chuan adolfa chuan Rachel chu titlu in Rachel chuan hliam na tak mai atwara grana chu a thinrim ta em maya mishinga inti changin adolfa chu ama chonta a Adolf engtin nge Rachel hi itinan ngamzu tuna hian kema nge hi min ma chonta che ila ka chang hian tlan chiat ka tum reng to lawani ati a Adolfa chuan ithinrim hle mai mo tuna hian engei ti ve the I han enang miang tia lo changin adoi mangin grana chu abe zui tanghala grana po chuan magic tiang mang chuan lo be let ve in an pani chuan hun engemaw chen chu nasatakin anin be dun ta a amai ro chu grana chuan doi tiang chu neve thoma che aman dan te ala thiam em lo wang chuan hun engemaw chen anin be nuwa chuan alo chaw chan ta a chu sia in adolfa chuan inti thei em mai hian grand tuna chuan kakuta hian ithinge don ta ni hi chuan kamejik tiang le kamejik le khabu kha keman kalalet lenga kamejik le khabu chu anei tu dik tak kema hne na awum le to don ani tia soin nasatakin grana chu a han be zui le ta a chutia adolfan a han be zui char ta ka chuan grana chu changring theilowin atluta a magic le khabu po chu leya chuan aron tla a chu Rachel chuan lo muin alo chara akuta han ken vele chuan ataksa chu engtin modeu tak hian omin asia a ma che awm zia takero ase chuang lem lova chuti lai chuan adol vale gran ero chu anlo chaklo tel ve thunga chu gran chuan makati in achan omang tu te han ngai tua neu nuwa chuan chu doi le khabu chuan akeng tu piang hne na chuan chakna le thil ti theina ape ve zelani ti ase thiam ta a Rachel taksa a thil ti theina ti alo lu chen ve ta ka chuan ama le doi thiam adol fa chu anlo chaklo ta sotani ti te ase thiama chu wang chuan Rachel hne na chuan le khabu chu awai chuan ti chevek turin asila adol fa ro chuan la thong em mai in le khabu chu potchereng riang lo turin Rachel chu alo shilve chul thunga ma se Rachel chuan adol fa thu soi chu ngai poi molawin grantan ti tura shilang chuan doi le khabu chu awa chuan apot cheta vekani achakna nar ber le khabu ti chiat ani ta ka chuan adol fa chuan athil ti theina jong chu hlovin tuna chuan mipa ngai angmai alo ni ve ta a chakna le thil ti theina reng ani tak lawa chuan grana laka chuan alo tlom ta a ti chuan sipai ho te na ma chu lomanin tanina an khung ta ni chumin huwa chuan grana le lalfanu Rachel chu lal muturin an kal dun ta a lal chuan grana hena chuan nangma hi ni mo tlangval fing le hwai chen tak mai doi thiam sual tak laka changa ka fanu lo chan him tu chu ichunga hian kalom hle mai alo ti a fanu Rachel le grana chu anin mangai ni ti te han sian nuwa phe chuan an pahnia anom dun chu arem ti sakta a ti chuan lal phalna le grana nu le pa te rem ti na nge chuan lalina chuan ro pui takin anin nei ta a lal ala upa deu nuwa phe chuan grana chu lal rama chuan ro rel tu ni in lal fanu Rachel nen chuan an lal rama chuan mangai na le dik na in
ro an rel du na gran anu le pa te po chu lalina chuan an hruai lut ve ta boka ti chuan an zawai chuan lim tak le in ngai tlang takin anom hota dial dial ani ole tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u sam number za pathum na chang som pasari na le som paria na thu hi kan chiarange lalpang gil le nei ro chu ama chi tu te chunga chuan chatuana ta chatuan thlengin a omanga a fel na po an tu chuan thlengin a omang a thu thlun zoma piang te le a thu shilte oi tuma sherenga piang te chunga chuan pathian mangai na le amal som na don chau du ma che a thu oi le a thu pek te zom tum chuang lem lo kan ni em ti te ma ni lo in ngai to ila pathian chuan a thu pek zom tu te ama chi tlat tu te ama choi moi tu te chu an ma ni mai ba ka an thla te thleng puwa a sia reng tur thu le mala som chin tur thu bible hian min tiamani kan nona tluan viau lai te har satna kan to lem lo lai te chuan pathian ma mo wak lo ang pu in kan lo in sia po ani theye ma chi kan nun hi kan duang reng in aum reng don lawani ti sia ila har satna le mang anna natna te kan chunga alo thlen huna po tal buai lo le chi ai buai taka kanom lo na turin pathian ibel tlat thinang u pathian chuan ama chi tlat tu te chu englai po a ompui reng min tiamani chu wangin hun har sa po kan chunga thil thalo lo thleng te po ma chhun dan kan thiam theina turin kan ni tin nun hi pathian nen man i thlang tlat zelang u